khulai hmun pakhata chuan Jimmy chuanin bolhawbawm hain thuamhnaw a hmu ang chu aipa chuan a khung ho ngawa chuti lai chuan Floria chu khulaiah chuan office tura kalim a kalpa chuanin a hmanhmawh tih hriat tak hian a sana chu a en zau zawa Floria hi company pakhata manager ani Jimmy chuan bawman hai atang chuanin meiche thuamhnaw hi an la chuaka chuti lai chuanin kongpuia chuan motor sen nalh deuh mai hi a ron tlan ve mek boka chu motor ron tlan chuan konga tuitling chu a ron dai per choka Floria chu a ron dai per hu chiang hle mai chumi wang chuan Floria chu ring takin a tre waka a thuamhnaw te chu an in thing fai vela a file ken lai to po chu leah chuan a da topa office kal tura ni wang chuanin a boi hle mai a sana chuan en seka office a chuan ti tura nei wangin atlai don ngei na hriani chuti lai chuan a pia tang chuan Jimmy chuanin Floria chutia boi taka omlai chu aron hmu chuanin a ip chu hanpu in Floria lampang chu aron pan vata Floria bularon thlen chuan Floria hena chuan kapi ṭanpui theina chaka neim aron tia Floria chuan angai lowe nei lowe hei ka thuamhnaw hi motor min chil per veka ka hu veka ni ti in chanchin chu lo hril ve zung zunga chuta Jimmy chuanin aip ken lai chu leya chuan an ngata kapi hei thuamhnaw meche thuamhnaw ka neya hei hi i hat thei mai thei ni i thuamhnaw kha chu kha a hu mai ba ka a ber vek boxia chu wang chuan hei hi hadei ro an tia Floria chuan kha khai ta mo ka hato ka ngem le ani min pedon mi an tia Jimmy chuanin o ka ta ni mai i hak tok chuan ni nei dei don nia an tia chuti lai chuan Floria chuan a sana bok chu a en le a Jimmy chuan a thuamhnaw chu Floria kuta chuan an pe a Floria po chuan thuamhnaw chu alo en maya ka hato ka ngem le o ka wa hachin lo ka nge o ti im Jimmy hna chuan an suya Jimmy chuan ole i hak tok ngai ka be se nia wa chin ro an tia Floria chuan ole ka wa hachin lo ka nge ti im Jimmy chuanin in me phian mai thine mi sti in an fiam zuya Floria po chu nisangin in thak tu chuanin akal ta ngala an hu dewa chuanin Floria chu abula ron kalin thuamhnaw Jimmy pek ngai mai chu aron ha ente hei ka hatok che le ngal anal phian le ngal ka van lom tak nang lo om hlo chu heti ni chuanin thuamhnaw hu in office ka kal don lo ni mai meeting pui mo tak ka nei le ngala ilo om hlo chu katan wa nei na sa takani antia abek chu anzen rok roka ichunga kalom ji antinan kha he paisa hila roti in paisa chu Jimmy apek antuma ma se Jimmy chuan alo du haulo e khai madam kha tiang ka du lo reng reng kha kor kha katan hak ngai na om bok si lowa itan van nei na ne mai antia Floria chu an nei suka ani chuanin iming le engei tho then te min hril ve thei hrim hrim ti in Jimmy chu an zota Jimmy chuan atukhum thaklo pui chu an hiata madam ka hming chu Jimmy ni e engma ka thok lowa heting lai vela hante hoi mai mai hi na mai iming min hril ve theim ti in an zota Floria chuan ni chung hian te hoi mai mai a awamak om ve an tia suta sana chu han en le in ka hming chu Floria ni e hei meeting ka nei dona katlai ang ti khlau khop mai ka kalsan mai ang cho puisa pe ka tumla che ila du der box si lawa hei hi ka ka ta nia kan office omna hmuna nia irem chan huna rongkalla kan office a po in hlona tur omnia idu phot chuan kan office a irin hlo theyang ti in Jimmy hna chuan ka chu an pe a chumi pa chuan katlai ka hlau lu tuka tuna nangin min puya thuamhnaw thatak ka nei ni hi ichunga kalom lu tuka nia ti pa in akal sam ta ngala Jimmy po chuan ka chu an en wangwanga enge tangkai na ka tan omang o ti in Floria kal chu an thlek zui wangwanga akat pek chu han thlawin ka chu charle an tum lai chuanin apia Floria file ken a thlau a ken tak lo chu awa mu a rang takin chu file chu an la a Floria chu an ko waka ma se Floria chu alo liam man to si file chu Kevin an en china thil poi mo tak tak alo in ziak ti a mu a chu le kha chu Floria tan chuan apoi mo don ti rasi file chu en le thina an nuwa Floria kalna lampang chu an en le thin an office omna hmun apeka wang chuanin July hmuna
và pek ngei chu aril ruk ta a chu ti lai chuan Florida te office a chuanin a room a chuan a thok tu te pahnih Mary le Thiago chuan computer chu an lo khoi mek a an pahnih chuan an lo hlim dun hle mai chu an thil chhut vel te chu an en chuan tha an ti hle a print out chu tha ti in chu an lekha chhut chu an han print chin vela Thiago chuan chu tian lekha chhut an han print chu vala in alak zo chuanin a thian nu Mary bula chuan an la phein an lekha chhut te chu an han en vela an pi chuan tha ti don thu te han soin an tan po ala tangkai tu thu te chu an pahnih chuan soin an hlim dun hle a chu tia an pahnih a lekhan en dun lai chuanin room a chuanin Florida chu aron lu thuta enge he room a hianin tia ti in aron zota an pahnih chuan an ding mar chiang hle mai madam i local har sia in ha tho tu thren khat kan lo tho sak che kan tia ti in file chu an han pe phea Florida po chuan ni chungin in fel hle mai in chunga kalom lu tu ke an tia Mary chuanin kan fel wang po ni lo kan kal ma dewa irong kal har bok sia hei Thiago hianin lo ti sak mai ang ti in rod na siama kan thiamang toking kan lo ti ve ni an tia Florida chuan ni kal ko nga motorin min chil pera ka thuam no hu veka chu wang chuan hei ka ron tlai hret ani hi nang ni in lo beng war lo min lo khoi saka in chunga ka van lom ve ti in lom thu te chu an thrila chu mi nu chuan a thut na lam panga chuan han thu in abula chuan Mary le Thiago chu an lo ding ve renga ti fu in ti tak khian an in mel dun ral rala Florida chuan in file te chu han enin hei in lo khoi ve tak na du ai chuan a fel hel dewani ma se poi chung lo wania ka soi ang khanin karon tlai dewa voina meeting poi mo deuh mai kan nei thlat maya company nei tu hi arong kal don ti kala hril lo chewa a local don ni ani nen chuan kan company kal dang thang thang hi kan soi dun dona chu wang chuanin ka man mo riawa hei po hi ka ti fel man to don lo ni hi an tia Thiago chuanin madam ani chuan kan lo khoi chun zom mei don an ni kan ti dik lo lai te chu min hrila chu kan lo siam thanga room man kan lo siam ang chu an tia Florida chu an ngoi de wang wanga Thiago bok chuan madam kan ti lui deuh chen ya pui theina che kan nei chuan pui che kan chak mai ni an tia Florida chuan file chu han khupin an ding hloya a bek chu han la im tuna hi kan meeting a hun dona pu bera lo theng trep tong ka lo nga ngai ni he chu lo boy pi chun som le mai ro ti khanin pahni khanin in na wen tan chun lo nei mai ro an tia chutia an pi Florida kal hu chuan an pahni chuanin an pi kal liam ta chu an mit sir chuan an mel dal rala an pahni chuan han ni dun var varin an thil ti lai chu ti fu an in ti dun hle mai dokanam file da lai te chu Thiago chuanin an keu le a Mary chuanin ti hianin kan tan hlok na tur tam taka om don ani hian kan pi hian ti dik lok thelo se ke ni hian pui tum angin ti hian om char chari la ma se ke ni hianin kan ti boi char char lo chuanin kan pi hi mi thiam takani wangin ani hian huna nei chuan asiam phasung sung don ni an tia Thiago po chuanin ni chu tiang chu ro se an tia an pahnih chuanin an ruam man na chu tha an ti dun hle maya Thiago po chu an hlim hle mai thu thenga chuan a thu ara Mary la chu han mi var varin tuna chuanin kan hma bak chu na atang kai sa nei mai ti in room chu an chua sana chu ti lai chuan office po na chuan company nei tu pa chu alo ding wanga Florida po chuan company nei tu pa chu aron pan vata ra khata tang chuan Jimmy chuanin Florida chu mu in an bai baya ma se Florida chuan Jimmy chu aron mu hau lo company nei tu lampang chu han panin SR ilo thleng to ni mo lokoro office a chuan lutila ti in chu pa chu an soma company nei tu pa chu office lampang chu pan masa in Florida chuan an zuya Jimmy chuan an auzui vak vaka ma se Florida chuan a thasi lo Jimmy chuan kongpui chu crossin Florida chu a zui ve tanga la office chunga chuan Florida chuan kongkhar chu an pu an hon saka an pu po chu alom ve mel le mai chu ti lai chuanin Mary le Thiago chu Florida room atang chuan anon chuak ve che an pu local ta chu an lo wis du na chutia an kal liam chu an pahnih chuanin an mel hrek hreka Thiago chuanin kha kan pu ber chu nia
อันนี้ขันมินนักกายสันติร้องขบอันเตียจุดที่ไล่จวนนินจิมีจวนนินอันออฟฟิศกองขาจูอารอนฮงเด็กเด็กินอารอนลูตาออฟฟิศจูอันนี้วางจวนไอ้ทศงเวลเลยไหมเมริเลเทียโกตะปอจวนนินจุดที่จิมีเหลาลูจูอันหันหมู่จวนนินมากันติเลยอันปัญหาจวนหันอินเมลเดอรัลรัลเมริจวนนินจิมีจูอันปันมาสาจิมีปอจวนนินอันนี้จูรันปันนายินอันปฐุมจวนอันหันอินดินจิละเทียโกจวนหันเปียอินเฮลาอีเห็นกุดโดลูกันเริ่มติเลยเนมอาลูติโตงะจิมีจวนกุดโดอันนี้เราทูเลฟลอเรียหัวดูทูอันสิละจูทูอันหันเรียกจวนนินอันปัญหาจวนอันหันอินเอ็นเฮโฮอันปัญหาจวนนินอันโอยเราเล่ไหมอิงติมีกัมเนจจวนกุกเจมีอันหันตียาจุดตาจิมีจวนอันเมลตันจักจักะเมริจวนตรงช่วงเลยอินกัมเนจจวนนินอิงตามาตีระวังเจอันนี้อังจวนนังนี่อังกลางวันมีตรบเตะหุบไปเล่าชุ่มอันตียาจิมีจวนนักกุจูรำพาชัวกิมใครเทียนเตอูกับปีเล็บปูเตอูที่นินเรียดสูละนี่อินปีเนี่ยข้านินสุไลซอนกันอินหัวกงไล่ให้ไฟที่อัดเหาปัลเล่ามาอะให้ฮีอินออฟฟิศตานาทิลปุยหมดตักนินกับเสียจูวางจวนนินให้ฮีกระรอนเก่งอันนี้อันตียาอันปัจจุจวนอันหันเอ็นเจียงอันออฟฟิศที่เราเนี่ยติดจูอันหันหัวอันเม่งพกดูนเจียงเละไหมเทียโกจวนจูลักสักหันตุมินคอยข้ากันออฟฟิศที่เรานี่ค่ะอินติ้งเอลูลักตีอินอารุกาจวนอันปัวมาเสจิมีจวนอาลูพัลอจงโลไหมอากุจูอันกวงกวดเตะเตะเฮ้ยกี่มาเงี้ยอินเป็กเล็ดเล็กก็ดูนี่ก็รู้กันนี่ละฟ้าอามานารอนเท้านี่อันตีอะเมริจวนนิมอีรู้กันนี่เราตักนี่จวนนินนักกินไอเปดอนเนี่ยอันนี้เราเพิ่งกันเราไปไม่ยังมาดามจุดตัวไหนเฮียนินมีติงปุยหมดตักอันนี้นี่คอยข้าจุกันเราไปไม่ยังตีอินอารอนบานะมาเสจิมีจวนอาลูพัลเฮาเราจิมีจวนนุยวาระอันมานี่ปัญหาจูหันเอ็นตอนินเฮเลข้าฮีกี่มาเงี้ยอินเป็กกระดูตัดนี่ตินอันนี้ฮิเบียกระดูปกสเลซอนกะโลหักไม่ยังตีอินอิบจูลาอินปีเบิดจูกะโลหักไม่ไงตีอินอันนี้ปัญหาจูอันเมลเดวสักกะอิบจูอับุลนายจวนหันตาอินจุไลชัวดาจวนิมอัทุตารานะฟลอเรียจูหูอัตุมเฮดบุรอันนี้จุดที่ไล่จวนอเปียจวนิมเมเรเลเทียโกจวนิมจิมีจูหันเอ็นดูนินอันปัญหาจวนซอยเตเตเฮียนอันหันอินเบียโซปาโซเฮติยเมลเอ็นงะมีมอลตักจูอันนี้โดนเหลาตบนี่โซกันกุตาขาไฟล์ค่ะมีหันเปเชียจวนเกนี่เฮียนินตีด่านกันหันซงเล่ไม่ตัวนี้กันกุตามินไปดูตัดแล้วว่ากันตันกงอินหงฮาร์สเลสดโดนนี่อันหันตียจุดที่ไล่จวนจิมีจวนอันปัญหาจวนอารอนเมลเลเจ้าจ้ะจุดที่ไล่จวนนินปินดานาจังจวนนินฟลอเรียเลอันปูเบอร์จูรอนชัวกินฟลอเรียจวนนินกงคาร์จูอารอนฮอนสกะเมริเลเทียโกปอจวนนินจุดที่อันรอนชัวจูอันเลวหมู่จวนอันเลวเอ็นเววัตะอันปูเบอร์จวนนินฟลอเรียเนี่ยนะจวนนินติคันกันคอมพานีกัลพุ่งตัวจูกันสวยดูนตัวนังเฮียนมาอิโลลักเจ้าจะรังไงนี่อีออฟฟิศอีรูมาอีถุดแทงโซอินหัดโถนั่นละมาอีถุดเชียทรักนัวจวนนินสุมเล็ดไปตั้มตะกินอาลาวูร์ไงอย่างเจจู่ทุดิกตะกันนี่ตีอินอากาลสันตั้งหาละอันปูเบรกัลตาจูเมริเลเทียโกปอจวนินอันเราเคลียร์เลียมเวมยาจูมินูจวงฟลอเรียจวนินอันปันหิลัมปังจูอารอนปนะอันเมลาจวนินอันหิมโลเมลเลมัยอันเฮน่าจวนทุหันโซอินกันปูเบรอินปูเบรกับปาขานินทุตั้มตักมินสิละตีตูตั้มตักมินหุดเชียนี่ตูนักกันทิลตีไลเมคีอดูทุสามละวะจูวางจวนอติไลตักจวนิมจิมีจูอารอนกัลเพียเทียโกจวนจิมีเนน่าจวนโลกอลฟิเตสุนักกินกันปีจูบิโดเนียตูน่าจวนทิลปุยหมกันสวยเสียนักกินขาทิลคัจูอิสิลโดเนียอันเตียจุดตาฟลอเรียจูรอนอินโรลินงอยลูกเตวข้าป้าข้าก็มีเฟียจงอันนี้ค่ะจิมีนี่ค่ะเมริจวนมาเซมาดัมไอ้เจน่าจังเฮียนเฮออฟฟิศอมตลากันนี้มีรูกมังเตนี่ไม่เราโมตีอินฟลอเรียเนี่ยนะจวนอันสวยฟลอเรียจวนอินนี่ละเวเฮ้ยฮีก็สวยอังคันจิมีนี่อันนี้เฮียนเป็นปุยนี่ตีอินจิมีจูอาบุลาโลกัลตูจวนอินอันเก่างาละจิมีพอจวนอินเมริเลเทโกจูฮันเมลินฟลอเรียบุลาจวนอักกัลงาละฟลอเรียจวนอินจิมี
ilo ka le ta ni mo lekha ka pek chkai hrenga ni mo hi kan office ania ke hi manager ka ni ti in a chan chin chu an thrila Mary chu ron enrollin ani hian file ron keng ani madam file hi nangma ngei pe ka duwa chu wang chon hilai huna hian a lo kalani kan kuta min pe mai turing kan tia ma se ni hian a du lo tlata lo mu che a du tlata ni hi ti in chan chin chu an thrila Florida chuanin ani tak chu ni e ani hi a hrimin kan office ron mu se ka tia ani hian min puya keipo hian pui ka du ni kan office vel ti fai tu tan hian a ron tran du chuan win tan hianin ron tang se ka ti ni an tia Mary le Thiego chu an in mel hreka Florida chu ron tong chun zomin Jimmy kan office a hian iron in hlo du chuanin hei helai vel hi ti fai te nga ya chu ta chuan iron in hlo don nia an tia chu thu an soin hu chuan an nui deuh varvara Mary le Thiego chu an en ton deuh chen boka Jimmy chuanin ole madam Florida in hlon tur ka duwa helai hmuna thoi phal chuanin kalo thok ve nga lenge an tia Florida po chuan limel takhian Jimmy chu an be siama tuna hian mi ron zui nga ro ka office a local photla ka office vel thi kan ko mu chenga iti tur vel chu ka hril don chenia an tia chumi hnu chuan akal tanga la Jimmy po chuan in phur tak mai a ip chu han la in Florida chu azui tanga la Mary le Thiego chuan chu tianga Jimmy ron om tur chu an du lo mel hle mai a chan chu Jimmy hi mi pa ngai ai sang ani an ring tlatani Florida le Jimmy po chu room a chuan inji lutin Florida chuanin Jimmy hne na chuanin Jimmy hei helai vel hi ti fai thin te ngai chu chu I tho ber tur chu ni kan office a hian thok tu kan tam lowa office zau lo boka I tan chuan hei hi har salu tuk tur ani lowa kan nga ya I thok ve du ni chuan helai hian ni tin ron thok thin don nia kholaya bolho hai ai chuan helai tho hi nuam jok don ania an tia Jimmy po chuanin Florida bula chuan lom thu te han soin thok tura an tiang ang chu thok tur chuan an in tiama chumi hnu chuan Florida chuanin a chu san tamaya Jimmy po chuan an thar chu tiangan thok thei tur chu a hlim ve le a chuat no na man ro te chu han da in a tho tur ang te chu han thokin mun te chu ti fain do kan te chu an tro fai vela abula lekha bu bom chu han mu in lekha bu bom vel chu ti fai an tum le a lekha bu ti fai tum chuan lekha bu bom chu an honga chutia hon lai tak chuanin lekha bu chu tianga tam lutuk office bung ro te chu an encall vela chutia lekha bu file an lak lai chuanin a file chu atum lo deuh chuanin a ti tlapal ta hlau mai chu file vel te chu an ti tlak chu poye ti hle a chuata chuanin file chu tla in office a thok te chuan an ron mu in an ron hawang ti chu a hlau hle a thom chuan hri ti in an hoi deuh zak zaka ma se thom hri a local an lo wang chuan a lom hle a muang chang chuan file te chu han la in an rem thale a chuata file tla chu an lak chuan an han keunak chuan api te office an tana poimo tur tak tak ni chuan a hri a file chu han en chiang reu chak na anei ta tlat mai file in keu sa chu an en thuak thoka chuti lai chuan an lo kalang ti chu a hlau hle mai July office thutna chuan thu in dokana chuan file chu an ena file chu han keu kwalin api thil thil tur tha deuh deuh te a hra chuka dokana computer chu han enin api buina chu a hra chuak ta hlau mai api Florida chu pui le ngei chu tha atia file chu han en ton zak zakin siam that chu atung ta ngei mai le Florida te company pui theina thatak ni in ain ria a thiamna zong chu Florida company tan pek chu atum ve ta burani file computer chu an en ton chena chutia a khoi ve lai chuanin ama chuan phulmul molin he tiang te chu a ma thok te pon an thiam lo mi le he chu thil har sawak ani lo hi ti in ama hria tok lek chuan a phun mel mela chuti lai chuan room pon lama chuan Mary le Thiego chu an local meka Thiego chuan in Jimmy le khabu keu lai chu an mu chuan Mary chu a pot ding chota kong khara chuan on dakin Jimmy chuan in an pahnih chuan a mulo reng renga a thil ti lai chu a uluk em wangani Jimmy chuan han khoi molin Thiego chuan Mary hne na chuan
so pa so kan soi ang khan mi hiam tak chu ani theilo hrim hrim computer ma so tia thut chu dana son engemaw hriat chu anei ni so file te so khoile ngala ani hi he office a thoreng chuanin kan hmalana kan ru manna zong zong kha a chevek theini antia mary po chuan ni eso a thil ti dan reng reng so a zai mel chat chu wang chuan he pa hi engtina ma tak kan hno chuangai ni malak dan tur han ngai to te he office om reng chi ni lo tlat antia chumi hnu chuan ru manna an pahni chuan an siam dun tanghala an hnuwa chuan an pahni chuan kal dunin an pi room pakhat joka chuan aruk thei ang ber hian an han lu tu na an pi om lo chu an en dek deka mary chuan an pi om lo ti an hria chuan thego chu kal lu tur chuanin an hui zo zowa an pi thutthleng bula chuanin an pahnih chuan han ding dunin mary chuan he thutthleng hi kan pi thutna nia dang chuan ni hravek he thutthleng hi kan zai buna kan pi thut velea tutur kan siam ngai ni an tia thego chuanin thir zaina thuruk chu an la chuak zal zala anuwa chuan thutthleng chu aruk thei ang bera han zai bun chu an tuma thego chuanin thutthleng chu thom din thei ang ber chuanin a thir chu an zai rat rata thira ni wangin zai chum mai chu ar sa ti hle mai mary po chuanin thego chu alo thek pui ve seka anuwa chuanin thego chuanin thutthleng chu a zai bung theita thutthleng chu a bun fel lo chu an pahnih chuan enin an han choi kang dun china an thil ti chu tha an ti dun hle mai thutthleng chu han vuale in ama chuan a tu thei meng ti chu an hlau dun hle a an pahnih chuanin an dim dun hle mai chutia han ti fel hnu chuan mary chu man mo takin jimmy ko tur chuanin room chu a chu san ta ngala thego chuanin a thil zaina chu amuza chuan han zep thale te in do kan vela an thil ti chu a fel helem ti vel te chu an en le te a do kana keyboard te chu an hung rem felin computer te chu an ti fel vela an hnuwa chuan kutte po chu han beng fai thak thakin an ro manna chu tha ati hle a room chu a chu san ve ta ngala jimmy po chuanin a thil ti lai chu lo ti in file pakhat chu a keng ve trata chu ti lai chuan thuam hri in file chu a thuk ru trata room a chuan mary chu ron lutin jimmy hna chuan jimmy helai hi ti zo to em kan pi be room so ti file ngaya so atal tamna zo ka nia chu wangin ana aron thole a top ve wai chuan tuna hin vati fella kan ti ani chu na ka ron thil chen chu ti im jimmy hna chuan an suya jimmy po chuan ole helai chu ka te fel zo to a ni e nangnin tho tur min hril zelo chuanin ke chu voina ron thok chau ka nia an tia mary po chuan ni e kan thil zelang che an tia jimmy po chuan ani chuang ka ron zui don chenia ti in mary po chuan ole ti in akal chuak ta ngala jimmy chuan a file kena mulo chu alom hle mai mary chu ala chu fello wang chuan a mel deuh rak raka file chu a hnung lampanga chuan a thuk ru tra ta mary chuan kongkhar chu han hongin jimmy chuan a kor chunga chuan file chu thuk ru im a kor chu a zip nan maka chumi hnuwa chuanin an pi ber room a chuan lu tunin mary chuan ti fai tur om ang te chu an thil ngal zunga an thangkama chuan jimmy chu o tir chu an tum hle mai jimmy chu tho thang taka han bia in a thil ti dan tur te chu a thil ngal zunga jimmy po chuanin chutia an han thil vel te chu ole kalau ti fai ve kang ti in phur tak chuanin mary hna chuan an suya mary chuanin tlangwal fel takini done kan office a hen thok tu kan claim sia ti hian in nel dawin in po dawin kan be thin done ti in jimmy hna chuan an suya chumi hnu chuanin room chu mary chuan a chu san ve ta ngala chutia mary chu hnu chuan jimmy chuanin a thil ti faina man ro te chu han da thate te in mary chu akal fel chu kongkhar tang chuan thlek dakin kongkhar chu a khar ta maka chutia kongkhar vel an khar fel hnu chuan jimmy chuanin dokan lampang chu han pan hnain a kor zipper chu han zip thla in a file a thuruk nge chu an phor chuka chuta han in ngai tuin ama chuan an phun sap sepa hei hi kapi engkim ka hrilangai ni khami te pahnih kha
ka merin zong ani hau lo mai ka vai khat mu na ni ma sila ka pi hi engkim ka hrila ngai ni an tia file chu handa thale in a kor chu an zip chhole a dokan te chu ti fai tum chuan spray te chuan spray in pon chia chuan in dokan chu a ru fai hau hawa an ha tho chu tho zo wat chu chak le mai a pi po chu local se ati hle a pi hne na chuan a thil mu vel chu hril vek chu atumani chuti lai tak chuan room kong khar chu ron in hongin floria nge chu a room a chuan ron lutin a mela chuan a hlim lo me hle mai chuti lai chuan in jimmy chuan dokan hnuai chu alo ti fai sur sura a pi lo lu ta hmu chuan alo ko wata floria chu a phu chiang hle mai a om chu an dom wangwanga jimmy hne na chuan enga tinge ngoi renge hilai hmu nei lo om min ti phu chiang lu tu ko lom an tia jimmy chuan nia thom han nei vak na po a om lo ani helai hnu hi kalo ti fai a kha thok mai che pakhat khan ti fai turin min tia kan pi ber room ania lo ti fai ro min tia an tia floria chuan ni chung hian I fel hle mai ni e ka room hi a fai reng turani I chunga kalom nu tuke an tia chutia soilai chuanin weilam chu a mel renga jimmy chuang ai thata hau lo mai pli floria ka pi enga tinge iwangui mel ve I mela khanin lim mel ka hmulo tlat ti im floria chu an zota floria chu lo changin ni e voin hi kamu ta fuwak lawani a chan chu kan company hi kan kaldan hi adik che lawa kapa hianin kan company hi enkol turin min ti chhotana voina po ama nge chu lo kala kan panin kan ti ti du na ni tin ti tura min ti pakhat hi ka staff theng khate milo ti saka ma se ka du thu sam hau lawa ke hian ka boi pui le ngai don ni ka hale viau don ni ka hlim tho lom ti in jimmy hne na chuan in hlim lui chu atum hle mai jimmy chuan api melan en chianga ai chuan ka pi tha tho turinga hle don ni chu helai thok tu ten tambok si lawa ke hian pui theina che ka nei mai the nia an tia floria chuan in nia min pui theina poi nei mai theya tumen jinga po min pui to lom tin office chunga hian thiami nei chuan in tla hrung lo la hei ai na sang so po hi ila thok thei lu tu ka nia kan office si soyang khanin kan in dai lo lu tu ka chu wang chuan ania ka boi ve de wangin ka mela hian alanga ni hi ka pan ti tur min tuk tambok nen jinga tangin motorin min lo chil per bok nen kamu thi a off deuh ani mai abak chu han nom lo na em ka nei hlen em nang hi mi fel takani e ti in jimmy chu nui sang hianin an bia chuta han tong chun som zelin ibula thu thleng khai mu em kapai min hril dan chuan in ha thona awanga kha thu thleng kha ka thu chiat vek nuwa ka tan chuan hlotlin na poisal chumle pai tam taka mu ang tin min hrilani an tia jimmy po chuanin nui sakhian he thu thleng hi thu tanom mel khop mai thu chiat har om mange ti in api hne na chuan an suya floria chuan thu thleng lampang chu han pan phein thu thleng bula chuanin an ding kual vela thu thleng chu han khoin ni e kapan katan liu lewa he thu thleng hi min order ania kepon he thu thleng hi kala thut nem lawani he company hi ka enkol na ala rei lawa chu wang chuanin he thu thleng po hi ala thar viawania kepon nal ka ti viawasin ti in jibin he na chuanin an soi zung zunga chu ti lai chuanin kong khar tang chuan mary le thiego chuan an lo bi thade deka chuta floria chu rongkol ma in thu thlenga chuanin thut antuma chutia thu thlenga an thu chia chu atum ang chuan a thu ta hau lo mai a thut vele chuan chuata chuan an let thladun topa jimmy po chuan lo boi pui ngal vatin mary le thiego ero chu an lo ni dun var mai nati mel deuh hianin floria chu a tre vaka alo en thatu mary chu han phun chuak sapin tisa chuan a ban don khop mai a chaw hle mai kan thangkama fu e ti im thiego hna chuan an soya thiego po chuan fulutuk ti in kong khar chu an kha le ta nga la jimmy chuan api floria chu han boi puin enge omzia kha thu thleng kha enga te kha te bun thei ringot thu thleng thatak ki disia enga te kha te che thei ka wa sha thiam lo ve an tia chuti lai chuanin floria chuan chutia a che chhia chu a zak hle a chutia thu chung chuanin jimmy hna chuan jimmy e thil ti hi enge omzia awa mak ve voinai ron thok de ka
hết tiếng mình chết chết tí thì ôm gì cả sai lâu nè anh tía Jimmy chú anh thiam lâu lẽ mày cái pi khá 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 khôi lâu sim sim thu thèn khá khá tia ôm thấy khá cái bún mặc cái tí nè cái màn anh tin mặc cái tí lâu anh tía Florida chọn thu thèn chú anh tung trả chú tia anh tung thật lại cho nên mu anh ấy thật lát chú tí lại chọn Jimmy cho nên mặc cái tí vàng chọn api nè na cho nên ati anh lâu gì chú lâu suy mula api po chú anh thangam lâu va Florida chuan thu thleng chu an en dek deka a thil mu chu an en chian chuanin poisa ani ti an hre chianga poisa chu an phora Jimmy thu soi chu a ngai sak lo reng reng Jimmy po chuan a pn ngam chu lo chuan ama tong chuan tongin a thiam thu chu a lo soi ve renga Florida po chuan poisa chu a lo phol mol mola a khat tok chuan Florida chuanin chair noi tang chuanin poisa chu ala chuak ngau renga Jimmy po chu atong ngain ala tong renga Florida chuanin a poisa lak chhuat chu dawhkanah te chuan an dah kual vela Florida chuan poisa kara chuan lekha inziak chu a hmuta tlat mai lekha chu an in chianga apa lekha ziak ngei a fanu Florida na ada ngei chu ani ti chiang tak hian alo inziaka chuti lai chuanin Jimmy chuanin api chu aron hmuwa api chu thinrim devin alo lo om donamo ati line lim takhian omin apa ming chu alo lam mola ale kha te chu an fop vel tur chu thil amu wang chuan Jimmy chu alom ve hle a api chu han in siam thasok sokim Jimmy hne na chuan Jimmy ka thopui te ka wa hril ve watange ti in kalmai chun tuma ma se Jimmy chuan kal chu lo phal tatat lo ngoluk te kapi dinglok te thil hril tur che kala nei ni hei baga hian in company tana thil lo mom deuh ka hretra tani chu ka hrilang che ti in le lam kong khar lam pang chu an hoi deuh zak zaka apon second lai chu ambula chuan an da thate te a kor oma a file a da that nge chu la chokin kapi he thil hi voina ka thil ti final lam panga ka hmu chu ka ni I thil thaule he thil hi in zomna ne ya he thil hi nangma ni boina ni tlat nga hriani ngun devin lo ngai thama te hei han en chiang mala a chunga thil in ziak nen khanin han en chiang la in thil ti dik lo le in hrial lo chu I mu chuak thei em ang nangma ni ta na poimo tuk tura ne ka sita wangem ti hian I thopui dang te por thril lovin kalo da tha ni hi ti im a thil in ziak vel te chu Florida chu an thil fia zungzunga Florida chuanin hei hi lom kam boina thin nang hian hi en tinge mu chua I hriat thei jok ti hei thil poimo tuk hi lom ke le ka thopui te hian kan boi puya angai na kan hriat lo chu nang hian I rom mu chuak hlawani nge he thil hi helai thok te a hian thil in thubru om niang o chu ka tha thiam thei lo ni enge chan niang o ti in Jimmy chu an en deuh wangwanga Jimmy chuan kapi in office a hian voina chau kala rong kala nia engma chu hriat ka nei lo ma se thil tam tak ka ngai tu a relo te kom chung hian thil hriat tam tak ka nei ka hria an tia Florida chu an ni deuh seka ni e voina kan in hre chuwa kata na thil puimo tak tak iti ni voina khan kor ha lai nge himin pe a tuna hei thil min mu chu sakania an tia Jimmy chuanim chu lampang chu du to kila he office chunga thil thleng hi nia thil hriat ka nei ka ti chu kapi min ring lo mo tuna hian engamo ti du ka nei tata ni chu nang ma hre lo hianin thila om tat ni ka hria thil kan ti lokanga ngun dawin lo ngai thadon nia an tia Florida chu an bunghota chu ta Jimmy chuanin phone chu han la in Florida chu an en deuh wangwanga Florida hne na chuan ani kapi staff te hi ka phone don ania ngun devin lo ngai thala nang chu lo tong mi asung che ti in Jimmy chuan an soya Florida po chu alo bungat ngata chu ti lai chuan company thok Mary le thiego chu lo thudu nin do kana Merin a phone da chu aron riral rala Mary chuan phone chu han la in aming deuh ral rala chu ti lai chuanin thiego chu a thut na ngai chuan alo la thuranga Mary chuan phone chu han la in Jimmy chuanin a o chu an ti dang lam nan romol chuan aka chu an hup vela abul nai te a chuan Florida chuanin phone a an biak na chu alo ngai thla ve renga Jimmy chuanin Mary chu
thil chu sang hian an be kual khota a hnuah chuanin company chungchanga chuan lutin company chungchanga share an nei dan te le an company chungchang te chu an zot veiluama chutia an in biak pa chuan Mary chuan a thawpui thiago chu awa mel deuh ralrala thiago pa chuan in phone chu aron ngai ven hle mai Mary chuan in ati fu ein ti don ria huin an hria company chungchanga an thuruk zong te chu chupa hnena chuan an puang chu veka ma serin tlak ani le ni lo te chu an zot let ve a Floria chu alo tong chuak chak ve hle a ma se Jimmy chuan phone chu han hupin tong lo tur chuanin alo ti ve le a Jimmy chuan phone chu han nakang le in Mary tong chu an ngai thale a Mary chuan Jimmy mingte ani ne te chu han zotin company chungchanga an security zong a hriat ang chun chu an hrila poisa an in pek na hmun tur te pawh chu an in hril ta thlap mai chu thu Florian an hriat chuan a thina rim hle a hmela pawh chuan a lang chhuak thei ni Mary chu a tong du phian le ngala an in biak dana thiago chuan poisa an dong don ti hria in alom hle mai phone chu Jimmy chuan an da thale a Floria chuan in biak dan tu chu alo hril le zunga Jimmy chuan ole ilo man mo lu tu kan ni kha kan belenge ti im phone chuan in Mary chu han bele in company chungchang chu an soi le zunga an hnuwa chuan an in biak le hun tu le poisa an in hlan hun tu te chu in hrilin phone chu an da ta a phone Mary nan da hnu chuan anui var mai thiago hnena chuan chanchin chu han hrilin an pahnih chuan an in high five vela chutia hlim takan omdun hnu chuan an hna thaw lai chu an thok dun le miala lelama thung chuan Floria le Jimmy chu lo tong dunin Floria chu a thinarim ti hriat takhian a ang chu ngal buana an company chu an ni awanga tachemaya phallo thu te apa ina a agent na tan he company hi din chho sakani thu te le apa point angai ven thu le fuin ngai poa an pahnia thilan soidun thu te chu soin a company thokte atana anrin omlo lutuk chu poyeti thu Jimmy ne na chuan an soya Jimmy chuan Floria dara chuan han khoin kapi lungai ma te che tu na chuan alat lai lutuk hleinem an ni hian engman hati man lawa tin thil danga hmun danga lo ti man ani pon police te kan man tia chuanin an soi chuak le mai don alom e company tan hian ala pui thui man vak lovin ka hria ti in Floria ne na chuan an soya Floria chuan ani don take ti im dokan lampanga phone chu an bana phone atang chuan police han phone ngalin a hnuwa chuanin a staff te Mary le thiago ngei chu ruma chuan kal turin adita ngala Jimmy po chuanin chutia phone a apin abek lai chu alo ngai thave renga phone an da hnu chuanin Jimmy le Floria chuanin Mary le thiago local hun tu le police local hun tu chu an pahni chuan an lo ngak rana Mary chu ruma chuan on lut ma sa in thiago chuan aron zuya api chuan in thilpoi mo taka a ko ni chu ringin Floria chuan in an pahni chuan lim takin alo bi a tuna hian chanchin thar thadeu ka hria kan company ta na poimo deuh turani an tia Mary le thiago chu ti lai chuan an hlim dun hle mai Floria po an nui li rama Floria chuan do kana poisa chu han enin he poisa hi voina ka mu chuak hlo maya kapa in katan lewa anda ania ka cher chiata zara he poisa hi ka mu thei hlawani he poisa ka mu chu hian nangma ni hi ka hre chuak ma saber chewa nangma ni poron thil vat chewa chaka a chan chu he office katana thokna saber ber te nia hun rei takin lo thok to ni antia Mary chu aloni suka Floria chuan ma se Jimmy hi nangni ai na tangkai ta dei jok mai antia chu thuwa soilai chuanin Mary chu ron tong chokin engtin a enge soi madam enge omzia ti in anjota thiago po chuan kapi madam he pa hi voina chi alaron thoktrana enge omzia ithu soi omzia kan hrelo reng ania enge itana tangkai jokna he company tan hian kan thei to kan chualo mi antia Floria chu an nui lui deuh sanga ni e company tan hian hun rei tak chu in lo thok ve ngei to lom ma se thanhem ngai takin in thok ngai lo ni company tan hian ru in ni rangot ti chu voina chiang takin ka hria ani
voina in biak ni chin loka in phone call don kha angai to le te u kha mun danga tanga phone call dong in ni lo reng reng ani kha in biak na tong kam in oka zong zong kha heta hian ni kalo hriat vek ni tuna chuan in mo he company tan hian in thok to lawang an ti a chuti lai chuan kong khar aron re ka wang chuan jimi chu hong tur chuan an mit mi jawa jimi po chuan in kong khar hong tur chuan in akal son ta nga la mary le thego chu an hlau thon mel hle mai kong khar chu jimi chuan han hongin an hnunga chuan in police chu ron lutin an ma ni chu man tur chuan in jimi chuan in police ne na chuan an hril nga la police po chu rongkal hma in thiego le mer kuta chuan han manin nang ni him sual chu ni mo ti in an zo thale a floria chuan in hei hi ka company ta na mi nok sakte ni kha ruk ru te ni kha ti in police chuan in a roi chu ngal dora an huwa chuan in jimmy le floria chu nai dewa hian dingin jimmy chuan in kapi voina hian in itan van neina a in honga ni ringo to lo mele tuna chuan in I company hian ma son tonga I company in ma son lo na chu kha tuna chuan in I haichhuak to lom ti in jimmy chuan in floria chu an hril daba floria po chuan in jimmy thu soi chu pom ti hriat tak hian jimmy thu soi lai mi ta chuan in alo en ve renga an huwa chuan han nui sangin jimmy ni nang hi ka tong lawang che ka mu chuak lawang che ti ka hlau hle mai ka tan mi poimo in tak zet ani he company hian ma ason zel du chuan nang hian he company hi I pui zel angai ni ka hnuai omatan ka hnuai thokatan hian ka du che tuna kha na ni aruaka chumini wang chuanin na tam tak tho tur oma chu wangin tuna hun phiat mai ni lawa hianin assistant manager ka du che ni ti in jimmy chu an mela jimmy po chuanin kapi I phal pho chuan chu na chu ka thoka nge kan pahnin company tan hian kan thok don nia atia an pahni chuan an in nui dun var an nuwa chuan jimmy chuan han ko in floria beka chuan an form zawa floria po alo ni var mai ole alo top le tareng mai min du saktu te chunga kalome in zawain hun man nom le vek ule